Sex video ho te te chhang chhe te te en tlak lo tak tak te hian hawng zali sawmli kha min theihnghilh tir suh se. Umm. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Tunlai kan Zoram chhunga thil thleng mek, drugs abuse avanga kan thalaite an tluk zawih zawih lai leh mi nawlpuiin kan hriat hma daih atanga hausak thut tuma smuggling lian tham tak tak mai khawih a, mahni unaute hrai ruia hausak nana hmangtute avanga kan ram a bikin kan thalaite future bright loh zia ka ngaihtuah hian ngawih mai mai harsa ka ti ve em em mai a. Ziak fung chawiin han thai ve dawn pawh ni ila, mahni rilrua thil tam tak awm ve te pawh ziak chhuak thiam lo mi ka nih bawk si avangin khawnge kan ram tan ka tih ve theih chhun tiin ziak miten an ziah sa chhiar tumin social media hrang hrang ka en kual ve thin a, thiam lo tak chunga ka chhiar ve sawlh sawlh te tlawmngaih chhuah tak meuh meuh a min ngaihthlak sak thin tute chungah a hmasa in lawmthu ka sawi duh a ni. Awle, a hmasa ber atan chuan Pu Vanneihthang'an Mizo Special Report-a Mizoramah ruihhlo a hluar tual tual tih thupui hmanga thuziaka hi kan ngaithla dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Ni 28 thlathum 2025 Mizo Special Report Mizoramah ruihhlo hlauhawm, heroin leh meth a hluar tual tual. Mizoram Police-in kumina ringawt pawh hawng 2002 chuang an man. Hei hi a pawisa chhutin cheng nuaih zali 30 chuang man hu a tling. Mizoram Police hotuten heroin an man dan LPS palai an hrilh danin Mizoramah heroin man a pung chho nasa hle a. Nikum 2024 khan hawng 670 Cheng Vaibel chi 24, nuai 24, singli leh 2000 man hu lawih an man a. Kum inah March ni 20 thlengin hawng 1002, Cheng Vaibel chhi li, nuai 37, singkhat 60 man hu an man tawh bawk a ni, a ti a ni. Awle kan hre vek a, kum in chhung chu a la rei lo hle mai. March ni 28 a ni a vawiin hi. March ni 20 thleng ringawt pawh khan Cheng Vaibel chhi li chuang man hu man a ni tawh a. Hetah hian man loh kha za ah sawmriat vel lai khi man loh hi a lut tur a ngai ta ila entir nan eng cheng vaibel chhe tam tak man hua kha kum in chhung ringawt pawh hian kan Zoram chhungah a lut dawn tihna a ni ta a, a rapthlak tak zet zet a ni tih kha kan ngaihruat thiam vekin ka ring a. Man ringawt hi hawng 10,000 hi ni a, cheng vaibel chhe li leh point pathum bawr vel a ni a. Man loh lo lut te hi a tam zawk a ni rinawm a, chuvang chuanin aah vaibel chhe engzat man nge niang lo lut tawh ang tih kha han ngaihtuah ve ta ula, a rapthlak tak zet zet a ni. Sumdawn nana hmangtu tan chuan hlawk loh chi kha a ni lo a, hausak thur thur mai kha an hma bak a ni tih kha a chiang reng mai a ni. Chuvang chu nia hausa thut thut an tam kan tih reng a kha. Chhiar chhunzawm ang. Ruihhlo hi Mizoram Police bakah Assam Rifles, Excise and Narcotics Department leh tlawmngai pawl yma ten an man reng bawk a ni. Mizoram Police in kumin chhunga heroin man thubuai 53 an ziak lut tawh a, mi 75 an man tawh a, an zinga 140 vel chu Myanmar lam mi an ni a, heroin man tam tham deuh te hi chu state pawna phurh chhuah tur a ni tlangpui. Mi 75 an man tawh zinga 140 hi Myanmar lam mi an ni, a ti a. Hei hi chu Myanmar lam mi kha han dem chi niin ka hre lo a, a chan chu Myanmar atang lo lut a ni miau a, sumdawn nana hmangtute tan chuan a chinchang hria te kha an rawih mai a ngai a. Chuvang chuan Myanmar lam mite kha an tam lo thei lo turah kei chuan ka ngai. Police ten ruihhlo hlauhawm a hlawm liana an manah hian met pawh a tam a, kum inah kg 23.14 an man tawh a, nikum khan kg 627 lai met man a ni bawk. Aw le khati zawng kha Pu Vana post kan chhiar theih chu a ni ta a, amaherawh chu comment section lam kan en leh ang a, comment section lamah hian thu bengvar thlak tak tak ngaihthlak tur a awm thin a, chung chu kan lawr khawm dawn a ni. Aw le hmasa berah chuan James Ramte Sailo hian heti hian a rawn sawi a, thuneitute lam an tan mar pat a ngai, tunah hian a lan dan chuan smuggler ho hian An loss recover turin ṭan an la nasa dawn. Hawng zali 40 kha an tan chuan capital loss a ni pha dawn lo. Khawi khawi atangin emaw number four a rawn lut zel dawn. A tam leh lian tham kawng sah kuak nan lo ngai reng ru. Hawng turu lutuk a rawn ri leh huk mai thei a nia, hei hi smuggler ho tactic kum hlun a ni tih a ni. A dik ngawt ang, tha khawp mai. A dawt leh tan chuan Kawlni Vanlal Tanpuia Ralte hian beihpui thlak a hun khawp mai. Ramri hung mai chi a ni lo maw ka ti hial a ni. Man loh engzat tak awm ang maw? Mang anna tham a tling tawh, kan tu leh fate than lehna tur kan ram hi hei ai hian i hmangaih deuh teh ang u, a rawn ti bawk a ni. A dawt leh chuan Laltanzaua Sailo a tlan a Sailo hian, Pu Vana, nang journalist i nia, han zir chiang deuh teh. Mizo mipui ten NGO kan ngaih thei lo rah hi kan tuar ta mek niin a lang. An chet sualna changa sawisel tur zawng reng ho khan Zoram tan engtian sa nge tha an thawh ve tih te pawh hriat ve chak awm alawm, a ti a. A dawt leh chuan Lalawmpuia Tochhawng Awpia hian khawnge kan ram hmangaih inti zu chauh sual emaw titu kohhran hruaitute kha an awm tak? Hei hi sual a ni ve lo em ni? An rawngbawlna an hlen lo nge an hai zawk? Zu do tlat a, thil dang do lutuk si loh hi enge awmzia? A rawn ti a. Chuan a hnuaiah hian zu chauh hi sualah kan ngai miau sia, khawnge zu duh lo vanga au chiam chiam ho kha a rawn ti bawk a. A dawt leh ah chuan Pu Van nangni ho hi theihtawpin tang zel rawh u, in vawikhat thusawi te, in post pakhat siam te hian nghawng thui tak a nei ve a nia. Ruihhlo leh hemi avanga hausa te hi kan do a, kan hnual suat a, khawtlang hruaitu ang atana kan tih loh hi a tul tak zet a ni. In hnungah mi tam tak kan awm a nia, a rawn ti a ni. Infuihna tha tak a ni. A dawt lehah chuan Lalbiak Tluanga Hmar hian Hawng Zali 40 oblique 4 an man a, khatiang zozai order tu a neitu khan a pek chhawnna eng emaw zah a nei a, a engahmah chhui a awm lo nge a reh vung vung le, amah ah khan a tawp leh tawp mai dawn em mile? Han chhui thuk deuh sela chu man tur eng emaw zah an la awm ang mawle, a rawn ti a ni. Thil ni thei tak a ni. Chuan Sangpui Pachuau hian War on Drugs puan a hun, ruihhlo kawltu, kengtu, tawlhtu man chhuah apiang chu a rei thiang ber tan in a khung hmiah hmiah a hun lutuk tawh e, a rawn ti ve a. Comment tha tak tak a awm a, kan chhiar vek seng si lo a, a tawpna berah chuan H Lalthanpuia hian ruihhlo zuar teh u, mi nunna hmanga sumdawn hi bansan teh u, Pathianin fu ke kimin mi a ni lo, mi pangngaiin a siam cheu a, Sumdawnna thianghlim dang emaw kut hna thawkin ei zawng teh u. In pawisa te, in rokhawlkhawm te hi hremhmunah in keng lut thei miah lo a nia aw, a ti a ni. He advice tha tak a ni. Aw le, a pahnihnaah chuan Pu Lalremliana Pachuauin Magistrate an va pawimawh dawn em tih thupui hmangah thuziak tha tak mai leh bengvar thlak tak mai hi kan ngaithla leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang aw. Heroin Hawngzeli chuang manna ah hian Zoram mipuite chu thil kal zel dan tur ngaichangin kan awm thuap a ni ber a. Tunah chuan misual man an ni tawh a, a dawt leh a pawimawh ta em em chu misual chunga dan rorelna lektu Magistrate te hi an ni ta a ni. Sawi lan loh theih loh chu Doctor HTC a hi a ni. Ani hian milian leh te bik sawi lovin corruption case-a thiam loh changte chu dan angin a hrem ngam zel a. A rorelna hnuaiah milian tak takin zel an tan phah tawh a nih hi. Amah ang magistrate kan mamawh ta hle a nih hi. Dan kan en chuan Henry hian thiam loh a chang a nih chuan a lo berah kum 10 lung in tan leh pawisa chawi a hawk tih kan hria. Mahse ukil tha ber ber a han ruai anga bail an dinin theihtawpin tan in pumpelh an tum dawn a. Mi tam takin kan sawi thin chu misual an man an tang rei thei lo thin hi a ni. Chuvangin Henry chungchang thuah pawh Public Prosecutor viak tha kan neih a pawimawh hle dawn a, chumi piahah chuan tham theih miah loh Magistrate kan nei ngai bawk. Ruihhlo tawlhtu lian an man tang rei hlei thei si lo te hian Magistrate an lo tham lungawi tawh thin a. Henry hi tu hma nge din dawn ka hre lo. Tu pawh lo ni se tangka suma tham lungawi thei loh a nih ngei kan beisei tlat a ni. Ruihhlo tawlhtu lian an man, tang rei hlei thei si lo te hian Magistrate an lo tham lungawi tawh thin a. Henry-a hi tu hma nge a din dawn ka hre lo. Tu pawh lo ni se, tangka suma tham lungawi thei loh a nih ngei kan beisei tlat a ni. A nih loh vaih chuan kan beisei angin Henry-a leh a sangawi zawnpuite hi an tang rei lo leh khut thei. Zoram mipui pawhin Henry-a case hi kan ngaihchan a, aw kan neih ve reng a pawimawh thei, ti a ni. Tin, heroin hawng zali 40 rawn supply tu hi Henry-a ang bawkin a pawimawh hle. Tuna an man hma khan vawi tam tak man tawk lovin heroin a lo supply char char tawh tihna a ni a. Khati zat a tam kha engtin nge ramri a rawn kanpui theih? Hei hi kan sorkar uisatiamte hian an chhui zui beisei ila, Zoram lama lo leitu man mai a tawk lo, a supply tu man tel an ni a, tu an nih hriat a pawimawh zia kan hre vek awm e. Hetiang kawngah hian mipui lam pawhin mawhphurhna kan nei tih hriain sorkar finchhuah i inthlahrung mawlh lovang u, a ti a ni. A tha khawp mai a, Pu Lalremliana Pachuau hi huaisen thin khawp mai a, ti hian a ngaihna hmuh dan leh a ngaihdan te huaisen takin a rawn post hmiah hmiah zel a. Tin, a thu post leh a thu ziah hian belhchian a dawl a, Zoram tan hmathlir tui tak a nei thin a ni tih kha a hriat bawk a ni. Aw le ka ti zawng kha rawn tih chhuah theih chu a ni a. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te khawngaih takin comment section lamah Kan hmuh dan leh kan ngaihdan te min lo tarlan sak leh tlir tlir tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen tak meuh meuh a, min la subscribe lo te pawhin min lo subscribe zel tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen tel leh hram bawk a ni e.